pindan thim taka Camila lo langin phuarbe tlatania atre nasa hle an thlunna chu apot phel thei bok silova chuta man tupa ron lutin karenin asok shepa Camila chu ni khoshelovin om zui tani chiandun pani inkom ngai em Stephanie le Eli te chu chol mangin Argentina khopui dai fema thil sakorin anin khal chuaka an kalna chuan Camila kha abo thu an lotar kalmai thingtlang kho pakhat an vapoa than lunglian taka chuan mitam tak lo bo to te thalak dain nu pakhatin alo ti fai me ka Stephanie in hotel omna han zo chuan chunu chuan lo shilin an pan dun ngal an thlen nu chuan zan khadria an tum thu hotel nei tu hnena Stephanie na shila US flight an nan man theinan atuka hian basin chua an tumani hotela nathok panel omlo zet hian Stephanie te thian dun chu an rooma ashruaya Eli bedrooma om lain kongkhar kikri ashazuya awa honnak chuan pona towel fai an ronda hemi nu hian intifain chu khuwa barlian ve tak chuan pana an thut dun nu chuan an ti ngal bor waitress in zuin tura ron pea bara om ve mi pakhat chuan alo lei sakani chumi nu lok chuan mi pakhat sambuang ron luta Stephanie na lo en du hle Eli tho chuakin abula avalam vela Stephanie na en renglai chuan chupa chu bartender nen anin tibuaya bedroom a alut zui chu vele Eli alut ve ngala zei takin han chai vel ma se alo lahnar zuya Eli nala du tok mai lo zulei sak tupa kha pan lea an lam dun nu chuan Stephanie a hosan zanreya Elin ami palam pui kha aron shruai hoa anin fop ngal bor an thom shia in Stephanie aron har lola Eli chuan thom dim turin alo ti ve bok Eli chu shruai ho lui atuma tharumin aman bet tathut mai chuta Stephanie ron tlan chuakin a thian nu chu aron chana ruma an lu nu pon chu pa chuan kongkhar aron la chum bur sambuang pa kha room le lama lo om rengin aron chuaka miswal chu hne so takin aman beta hotela nathok ron kalin a thel thei sha mani atuka Stephanie te thian dun chuan tho an haya bas hi ni khata voi khat chia aron tlan thina wangin an nan man nge yangai thir sakorin ve ngial ma se bas chuan alo tlan san man chia hotela khan let lein thlona ticket dang an book le taringot mai Stephanie in hotel nei tu hnena khan len harna tur mun nuam deu om lo azota Eli ero zan masa arui em wangin a chau der mai hotela thok ne lomlo zek kha aron luta hotel nei tu hnena biak fa la du thu shil an thian dun chuan in khal chuak lein Villa del Lago rama an tlan luta hotel nei tu khan kal lo turin shil ma se an kal lui tho tinani tui kho thlawmna mun nuam em a chuan nisa anin pho dun vela reive tak anom hnuwa Stephanie ho adu thu ashila ma se Eli chuan omri ala du thung Stephanie a star ruk deu bedroom ma azuilu kha asoi chuaka Eli chuan engtin ma anom lo thu shil anin hnial chhun zoma Eli chuan ibial pahlui bumtu che kha ilangai ti ka hrialom anti vela Stephanie ngai zong chungchang soi turin hriati nei lo pangai takin ila nei lo kha tina chang Stephanie chuan a kal san zuya thir sakora ain ra kal lai chuan letle mai aril ruk mana ma se Eli nen thlo an tumna lam chu apan ta ni heti lai hian Eli kha anomna sexy takin alamur renga au manuam zan lo Stephanie texin athil soiwang khan ngai damadila aril tramwangin restauranta in mu adu thu soibok Eli chu tho chuakin athom no ha katuma chuta tuemo hian lo en tharengin Eli an le hoi chuan aman tathut maile hemi nu hian Stephanie chu Eli nen in mu an tumna restaurant alo thleng chia hoi kwalvel ruain a thian nu mel mu tura omlova kholan tumlain atlang thei boxi lo ngai thalo takin chulai mun chu chhuwa sana tuma zan masa sambuang pa kha karin aron lang nol
ming chu Michael ani ti hrilin iron chuang ve duem atia Stephanie chuan alo hnial tui khawr thlawm na lama khan lein Ellie azong hala Michael khan alo zui rureng chuni in Stephanie ne chuan a thian nu chu an zong duna a phone dial pa kal zelin Ellie phone chu hnimbuk phena an chara a thir sakor po mu tu rom tolo Michael an thisen atang chuan chuin Stephanie police lo khola Michael chuan du sakna ka hlana che halo tivel Reiwak lawa police officer kalvo aron thlenga Michael nen chuan anloin mel hriat ani Ellie bo na hmuna khan kalin a thala ka entira kalvo chuan ala serious vaklova an khuwa hian khwal jin bo an tam wangani Stephanie anin hau ti a soinu phei chuan officer chuan aron kirle emang tina kalsan Stephanie chu police station a kal tathawa kalvo hna chuan a thian nu bo thur report ziak turin atia officer chuan ole ma se search party din theina dan ka nei lo naktu ka aron la holo chuan central lama abo thu hi kalo report donia tina shil Stephanie police station a chua san nu chuan khochunga tei kwalin Ellie an mule mulo azot hloma ma se tu man an chang thadu reng lo chuti lai chuan zan masa Ellie ron hruai ho chu chaw kha awa mut thuta biak an tum chuan chak takin ala tlan chezui thui tak ma se lei an thlen nu chuan a hlo tathawa beidong taka let lein a thir sakor kha an lo ti chiat saka ke in an hotel riana khana thleng thei ram Michael room kong khar in kallo chu muin aluta abe ka hai rok maktak main Ellie bracelet aloma officer ne na a report ngal ma se alo chang thadu le chuang lova Michael chu kalo bedon nia tin Stephanie thil soi ngai sak pon om lo hotel nei tu khan lo mukarin eng thil nge thleng chol hadam photte alo tia in chunga a thut lai chuan pona chu cho bike tlan awa muwa motor chabi lawin khai chu lain a khal chuak ve mia thui tak aum zui nu chuan a kalna chin a mu phato lova gate lo omin a hon nu chuan a tlan luta tun ma khuani thin rau san tak niom tak a thleng hlol Ellie zonga atei kwal rak nu chuan mi pakhat thian lo zui rurenga chupa chu Michael nin Stephanie a hmu rualin atlan chengal Michael chuan man betin ti na che katum hleinem atia bracelet an hmu chuan Michael abial nu Camilla tharuk liam ta a bo to ta haloni he khuwa hian police roi omzia omlo thu Stephanie shila mitam tak bo to in an hmalak na hriat tur re ngom lo hei wang hian Michael chuan ama in abial nu chu halo zong char to ni an pani chuan in then sangin bozon na chu an chhun zoma heti la hian Ellie kha building rau san to aron har chuak hlol mai police officer khan Stephanie motor ruk chuakha aron chui zuya chuta Michael nenin muin officer chuan khonge Stephanie motor ruk wangin thu boya nei ani atia Michael chuan mishing bo zong lova motor zong tura helai aron thleng le tho si chu asadeu phat ngeiom devin atong khum nge a officer chuan bracelet wang khan station a thil zot fia turin a hruai zui Ellie ron langin chu cho ngei khan alo phuar beta Ellie chuan thiam takin an thlem vela chu chuan aron pan hnai chuan khoi thuta tuma a hne box si lo chuta chu chuan pong suala tuma chuti lai chuan abo sin aron khola rang takin a chang ngal Stephanie chu rei tak atei kwal nuin chu cho bike nge kha awa muwa building cheto taka an lu chuan misual pa le a thian nu chu awa muta chhai boinan generator ra ofa chu cho siam tura aron pheilai chuan thir sakor ati tlupal hlau mai Stephanie chu alo bi ruwata chu cho a chhuwa vele a thian nu lam apan ngal Ellie chu alo trap zoya chemte in a phorna a zai cha sak chu choron let lein Stephanie te thian dun chu aron uma Elin thingfakin alo volet top Stephanie motor ruka khan chuangin kongkharan kalngala
akut khur na salutuk chuan motor chu a start thei mai lo chu chuan dar thalang aron chum bura are zui ngal mak an hoi kwal ruk lai chuan chu chuan lunglian tak aron kenga win sila vom ke bur mai an thian dun chuan an tlan che thei sha ma se chu chuan eli aron man leya anam thusoka lunga tak in soin eli chu ni khoshelavin aum zui ta ni Stephanie mangang ema Michael le officer te kha an ron thleng hlol Michael an chu chu an hek thlungal topa Stephanie trapur chungin ka thian nu hi a thoto lawania alo ti ve bok officer chuan chu silaya tinin Stephanie kara lut turinatia alut ve mai bok chuta thil fel lo om tlatin asia Stephanie chu achuak thei to reng lo officer chuan eli thi chu poi ati thu ngeiom zet hian asoya a hmel tharewasin le ati zui Michael an ring hlelin abo thlutopa a pistol lak sak chu chonen chuan tinin abial nu Camila omna soi turin atia officer chuan omna ka hrialom aladama min tha chuan izong hu chuang lawang atia officer vek chuan Stephanie hi min pela dam takin ibial nu I muleang katiama che atile Michael lai ngei tua vung nu chuan ole tina changa le lama hoi chu vele officer chuan akaplet topa Stephanie chu akidnap vetani anom na hmuna chuan officer Calvo chu ain puanga mei cheshala sumdong thina lo ni reng mai Stephanie chu dollar sang nia hral thei ain beisaya a virgin phei chuan sang ruk thlengin an ngam tur thu asoya a phone a manzo chuan Stephanie hena a sumdon pui hena a hral tur thu shel chuta hnim hlum an hnim tira zana longin an phur chuak ta ni tui chunga an tleng par lai chuan Stephanie aron har chuak zoka chu chu lena khu thutin tuya anam thla tui hakin athizui Stephanie po tuya chuan a zuang thlave bora tui chunga chuan a phur na chu a phel thei sham vaukam lampanin a hleu ngal wata a hleu chuak chia chu putar pakhatin alo chang reng toa officer Calvo sumdon pui alo ni reng mai sumdon na lam an soi dun ngala chu pa chuan Stephanie chu adu zong tak ani thu ala hril zui kalau lei nga lang an ti chuan Stephanie atal thuta putar kapa tak chuan petin atlan channel nal officer khan silai nen zui ngalin akap ngam bik lova nungdama man ngei adu wangani Stephanie chuan longcholna mi pakhat nena atran puina ngena officer khan aron laka phlum zui Stephanie chu dokan hnuaya abirua officer Calvon aron ve them athomare hu chuan Stephanie chu abiruk na tangin aron tho chuaka misual panen anin tok chiang le officer chuan silain anor beta Stephanie nataka lophi sokin asilai a thlaupa chu vele silai chu charin officer Calvo chu akka phlum ta ni atuk zinga Stephanie chu chaw takin konga akal naka motor alampana runtlan awa muwai chulai munami te chu tu ma aring zo to lova lunglian tak invenan achara ahum ran mai motor atang chuan khopuya tanga ronkal meiche police ron chukin Stephanie chu a motora akwaluta khopui lam apan pui ta ni